tran puingen na ziak tu zela mi zo kanu puinen hian kum ni zet chu kan lo in nei ve to a maktak main kanu puinei ni che hian kan kom thang te chung ko chon motor hlui to tak hi an lei ve che boka an motor chu a thei anga an siam tha chung po chuan atlan hlei thei lova an kot kong pui chuga te hian thenom pa hoten or puar than hluama kan nor sak lui changa tam thin tu kha chu kan thenom te motor chu kan nor pui le a atlan hlei thei lova kan hlo cham ta hiala hemi tu khian kan lo in nor rei deuh nge ni in kan lu chu kan pui chu lo thin rim em maya kanin hau ta hrep maya atlan ta dei mai le mala voi tam kan ko nu chu lo ho ve shama in rem takin kan ho done moti lain a chan riat vaksi lovin atlan le tatlat mai zep thu cheng love kan pui chu thakata voi thum ta atlan ngei ti ila kan soi sol lovang kati ngai na shelo chuan heti taka tlani hrat don chuan running su ka lei sak lo ang che ti in kan han lei saka aba in truck suit min lei le lo ro ti na han tlan zui le karel ru hi mangang hle ni kan thenom ten tlan thei tura an du ngoi an motor chu ka entry na tlan thei lovin kong chaklama se phung jun khum ang mai na ding kang ura kan pui dot ve em tlan tura ka phal reng lo chu kar tin mai hi na tlan boxi ti ngai na ka hretangang lova kan veng putar mar dek thiam pudai ji na kan ti mai mara de saka piang te nena dai jin cho zel thin nena ka hruai ta ringota pudai ji na chuan kan nu mar chuan dek wanga bal la hel den som le lo nuar tui in la ti vel khan min thaliam ta nen ka ria hei po hi ngei lo atlan zel tho kan pui hi thenila nupuya tan motor chia ka lei ve mei donem ni so tu na po apa te tap chaka tui kuk in lar na mu ang maya aphung thal thau thut la ul to so